ole mi lo ngai thatu ten zawain chibai karon book le chewa ilo dam that ngai ka pe saya dam thalote kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hlan le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nom kan ti song ani le ni lote kan lo sei le don nia o kolkata restaurant lian vak lawa ka thoka thil ka silmol mulai chuan vainu kan manager chuan okring angreng takin man mo turin min ron shil kamong lo ti ka in ria chian ema wangin ka thin a khei sak mai ma se engma ka soilo soingam tur po ka ni lo a chan chu kan pi ber ani miawa kan lo min pe tu ani meo ani ba ka chu tiang thleng sil le je na chu ka du chuan thok lo thei ka ni boka ma se kan chung ko din munin azir meo lawa chu wang chuan sum mu dan tam thei dan ang ber ka zon angai meo sia chu restaurant lian ni silawa chuan chen le in min tum box sia cheng sa riat bak bultan nan a thei silo ti chuan thleng sil fai na le waitress na chu ka thok ko pa ti chuan sing khat sang ni thlakhata ka hlo ve thei pha ani kanu hian zun thum nat na in chu a zun thum nat na nei wang te po ni sim rima tin tun ma tangin mitlam in soi sel ani a zun thum nei chun amit na ati zuala amit en kol na hi a hau tak ema thatin deuh tho hian amit adur thina chu damdo ina thai ti rangai thina amit adur na sat chuan khuwa a mu tha thei box si lo kanu in khuwa a mu ve a amen ve ka du si chu wang chun ha soi thei ka ni lo ka u hi two wheeler taxi khalin a in lo ve boka kanawero lekha zir ram se kan ti box si ai zola me in lua khosak ngai nen sum in dai lo ana thei em reng mai kapa ero chu kanu lo en kola lo boy pui tu ber ani a hadam tir du viau thin maila kan hadam tir tak thei vak big box si lo lal chan himi kani a chani ti chu min ko dan tlang lon ani chu restaurant a ka tho thena chan po chu mi pa pakhatin facebook ka narua karon posa ti chuan ka thian nu a fakinen ri sang kan tia kan thutluk na kan siam dun ta a atira kha chuan odisha khok pui bubani sura thoktur angzokin kanin bia ma se kolkata kan han thleng tha a kolkata hian thokjok ro nu min ti zokang mizoten tambok si a baka mundang state dang hi chu ro han omrei pheichon ro pana dur tuka mizo chome ei mai turte omlova chu vain kolkata hian mizoram house te oma a engamo rop de zuala pokhati angkana va ei theya nuamin ti zokang ati a kolkata thona turan nei thowang chon kolkata a thona turem changa chuan ka thianu nen chuan min tho tir ta a ma se naron post tu pa hian min hruai thla ani a fakin en ro dor khata kan thok thei lo thunga ani chu ador thoda nei tu mi pa ani a fel thu hi a soi reng mai ke chu mai chi ani a ol angai theilawin chet muan angai theilo boxi a mi vin thut a rat ema ning viau thin ma ila nin a soi thei si lo kan na thona hian contract sign a thok kan ni a kum khat kan sign a kan pi min vin na le min tirvel mai chu ngaya nei har ka ti thin khop mai tong du anga kala thiam that to lo nen che sual a ol du boxi a customer fel takte han kan nei thin chu ti rolin khirle sual tak han ton chang te po kan nei ve thin boka a fel tak te hi chuan tips te min pe a alom om ve du thin khop mai chu tianga kan unawa thei to pa kan thona awang chuan kanu po in treatment pa ngai takin alave thei zel chu kalim ema ka she om tor ve de chu enga ma ngai lo tumin ka in nem sham thin khali zet alo ve nu chuan tong lama po ma kalo son ve to khop mai chu ti rolin kolkata lama thokan ni angin bengali vai phakar zet nen kan thokova achang chuan han in sol pui mai changa te po ka nei thin vairama na tho hi lo chak chi alo ni lo thona le tho pui te an felin a fu viau te ani lo chuan thil na mai alo ni lo top mai ti ta chu ka ngai to na lo tam tu ani chhota
tum khat chu ka tho pui ta chuan kan pi bula customer te bula tips adil thin ti in min lo he ka kan pi in ruma min kawin ka bula asoya idu phat chuan CCTV i check vek thei alom tunge dil ching chu i shemayang kalo viti ve ta sak mai anuwa chuan punamin customer tips adil lai chu kan pi in mu fu ta CCTV a hian tong ri a hria thei ti chu ka she ru kara anni chun a hria thei lo an ti thung chuan kan pi in meeting na a punami chu warning a peta zoka te chuan staff room a punami chuan min chu a chala min hek ma sa a ka sei tur nei ka sei ve ani kha ka ti chu punami chuan ka hek lo che ka hek reng reng lo che nang nu hi phakar lutuk not is ho hi in phakar tlat ti zong chuan not is ang zong chuan min hmera chawa kha tiang zong khan not is tiang zong pe chuan min hmer reng reng su kan phakar le phakar lo nang hi ni shelo nang ni bengali ho hi in phakar fe zok ka ti chu ala nain a thilarim kher mai chuta punami chuan chu tianga bengali ti ang zong zong chemin ti tu chu le ti le minon ke chu arwala vai pakhat puza i kan staff room a chuan ron lut ve in ani po chuan roin pron pui vatin min sual ron tamai ka khoi chak na alo rei ve to bok nen an maya chuan kei ve thung chuan ka nek sakta se asia mai pani mani se ani vai chia chu ka lau lo na samai si voi ni ka nek no chuan puza i chu a trap ta ngal min khoi zui ngam to lo punami chu a tu khum sama tham le in bang ka tau tir ta chor mai a chala liam lian bak lo atura a thi a ti chuan chu te kan boi ta rum ruma chuan kan mun phiat tu pa vai cher che set mai ra zu achu staff room a chuan ron lu tin thil thlen dan aron mu a chu te ra chuan min ron nang ching min ron muta vele a chuan punami chu tlan chu watin kan pi bula chuan min soi sa thi in min va hek le a kan pi chuan min hau ma se min ban ma se poiti na ka nei to lo kaning ve deuh to ani ma se kan pi chuan an mani pahnih zok chu bang turin ati ta tai mai kavalom tak em ma se atu ka tangin an ron gal ta lo chu ke ka ha pha ve ta thunga ka in dai lo zual ta khop mai kan pi in min du sak wanga ka lo nga ya ma se ani chi a mel lo ani anuwa chuan kan pi chuan i thlawang ka haute te a i sual zual pha a i tor ve angai ati ta tai maya chu punami le me che pakhat puza i kan dor tanga a ban te po chu dor danga a thenu dora an thola tur alo zon sak vek ani mel ka ngai angreng khop mai thil sil tur la tam thei bok si ka van chaw thin tak em ire theina ka hriat pui che a ka khonga em che a ma se mire thei chapo tak ini ti te in kan pi chuan min tong khum chho ta zoka nangma wangin ka staff te ka ban pha a amo phurtu ini ti vel ta chuan min tong khum chho ta shep mai ka thian nu la in an pu fel thu alo sei ve reng nen kan va in anglo tak em ti chuan kum chan ve alo liam ve ta reng mai kan pe hian bel pa aneya aron kal thin kani not islam chu vun ngau kan lo ni bok nen mi hi astar thei mel lutuka ni kha chu kan pi om lo lain aron kal fu lawa customer om lo nen table pakhat kil dunin kan lo thu du na chota kan pi bel pa chuan ka chan chin te eng ma chu thu phongin min lo zol ve a kan pi bel pa lo ni bok si nen ka tan chuan chu tianga biak chiat ngam ani bok si lawa ke po chuan thatakin min zon ang ka chu ka chang ve a kan lo nui du na kan pi bel pa chuan mel tha bok sia i chelo bok si a bel pa fel deuh nei nge yang tero in hometown lama ati a bel pa ka nei lo thu te ngai zo lam boi pui man ka nei lo thu te kan chung ko kan udam lo en kol angai thu te kan chung ka tan thei to pa na tho atul thu te chu ke ro chuan thatakin ka hril thung i pui tling khop mai me che fel tak ini ti in ani po chuan min fak ve luama chutia kan lo thut dun kan ti mol lai chun kan pi alo lu thut mai kan pi chuan staff room a min ko lu tin chuta engma dang a soi ma chuan ka bianga chuan min beng ta sia mai ka bial pa le zela hi chuan lo in ro tum su o kan pi chuan min ti ta hrep maya
Rilru na in thin urviau ma se ti thei ka nei si lo ti chuan kan pe bula chuan chu tiangin engma in ngai zon na lam thu le kha tiang kha kan soi dun reng lo ilo om si lo om lo box si a ilo om lo da ka chuan cái point thata kin i bel pa te ni box si a biak chen ngam an lo ti in tiang khan ka lo dong song ve a ma se nang ro chun kha tiang zong khan min ring hlel ngal ringota eng thunga ka lo soi pui ange kan soi dun chu i du phat chon ama pe zot theya i du le CCTV po i check thei alom ka tina in kan pi zon ani ka zo po ngai lewa CCTV ka check po angai po khek lo ka bel pa ani ti sia kha tiang alo ti ti pe lo nui pui vel kha atul na pakhat ma om lo i le ra ni hinang hi aru khian ina saru riau mai ka bel pa hi min chu sak the te hi i ring ve khang langa mi a vun ngau ini wang satlia hian ka bel pa hi min chu sak thei tura in ngai reng su zak theilo nu ti in akut zung tang chon ka chala chomiron kok dak le ora ama kan pi po chu a baksa ma chon tham loka chhuata chon pai thluk thoi mai chu ka van sak tak em ma se kan contract ala zo box si lo ni e contract a zo ma chon medang anga ban mai thei ani lawa tin an mani pon min ban mai thei to big lo contract chu kan man zo kan pania kan man zo nge angai tlat ani tai ma tak le thanem ngai tak pon thok ma ila kan pe chu apun tareng maya ka chunga chun lung oi thei lo lom lo na tur chu mu thei em a min sei se na tur le complain na tur chu adap roi reng ni mai hian ka ria te chuan hnuala ma phei chu na bel pa chu huwa chapa te beru thin tura te min ngaya ta tang chuan kan phone te chu midang po ni thawin tel thawin min submit tir ta vela chu tiang chuan ka zalen ve deuh to don ti a be se na ka nei te chu an tham ral le ta zela ni e keima ka thlawa min hawa min tran ni a ka lo ngai na zong te kha alo ni reng lo kan pi chuan awai pui te chu kala ka chuan alo tran rur zok te alo ni chu wanga mun danga thona tur te po zon sak vek alo ni a north east lampang kai noi re hi chu tu ma hi ka dora hian ka chhor to ngai lawang ti ten min tong khum dura chhor du ma la tu ma ikianga hian thok pe lawang tu ma inwa hian thok pe law an thok du lawange ke ro chun ka lo tiril ru a ti chuan hun lo kal zela kan contract kum khat po lo zo don roi to mai ni khat chu ka thianu nen chu kan off day ya kan leng chuak ve a off day te hian ka leng chuak ngai mi lo ka chau thei ema wangin ha chol ka du thin baka len chuak chon paisa man alo ngai thin si a thei anga paisa in safe chu ka tan ti mak mo ani awangin len chu ai chon len chu lo ka thlang jok fo thin ma se chu mani ero chu kan pi ka kham lu tuk le ka chunga aswal chho ta tuk chu kaning ve de bok nen wa chu har chu ka chak ve ta dewa ti chuan ka thianu nen chon kan chuak dun ta chumi tum chuan ka thianu chuan thil thadeu mai thilom om deuh mai hril tur che ka nei ania ati akanui maya i oi lawa mi ti in ka thianu chu a serious mel tariau mai belpa anei emo kha tiang lampang ama chungchang ani kha karinga to tiang thil tha thilom om deuh min share tur nei chuan soi tu thuaila khatia a kwal vel lo khan kai po chuan ka lo ti a ti chuan ka thianu chuan an customer an dora chol thin regular vai tlangwal hausa takin bial nu lem tur ama mo thule poisa tam tak a phek the tur thu chu min shila makti deuina ma chu ka en yenga tinge a maki vati mel ve ni po chun lo ti vata nga tinge chu tiang ke chu nangma tang ta maila ka lo ti vat ani ro chuan ke chu ngai na zong ka ni lo alom ati maya chu tiang ani chuan ke min ngai da don ti na mi i sia mi ka ti vat o i thalak po ka mu tir to ati le chu ati ra chuan kalom lo khop mai mi poron masalawin chu vai pa hna chuan ka thla ke mu tir ringo tamo te kan ti deuh he ho a ti chuan kan sei chho zela kanu en kol ngai reng tele kan pi in a bial pa mi lo thik vel te ka ngai to in alem mai tur lo ni tho bok nen a thawe hong a ka tiril rota ka thian nu chu a thalak min en tir turin kan ti a ti chuan ka thian nu chuan chu vai pa thalak chu min en tira vai pa la chu a pali hne lo mel thawe mai bok si ka thian nu chuan thathum vel ba ka ngai lawang poisa po atlem bera singa chu a pe ang che ati a ka na a boya ngem ka ti a boy lawang ati le zel boka ama ka thian nu chuan duro 60 vel angai don lo
atiang engani thil thalo lampang kai hnoi kha chu engma tel don lo isum mo na zong tengai tu ala inu enkol na turte poisa po chu aya tamte po chu ani theibok ania nangman ibiak thiam dana zerin atia ka thianu chuan min tur ta sek mai ti chuan thilte ein hun kan mang du ni lenga tlailama chuan a thian pa chu muka she lo thu chu ka sei ve ta ti chuan ka thianu chuan a thian pa chu kauta a restaurant pakhata kan thu du na kan thianu a feli ero chu bakan lo bazar ange eng mo kan lo ve en kolanga ti in o enge ni hun thol tha kan nei the na na min kal san ta ya ti chuan ei turte a ordera thil engemaw za zela ta na ele pa chuan a thian pa nen chuan kan ti de dun ta a engkim chu min silfia sex tel lo in kis ti vel po tel lo a chung te le thian te bul a changa in lan in ngai zong tang ang taka in message le in video call ti vel chau ani a thlathum chungin cheng sing ruk min tiama min promise a kana ti boy lavin zandar sari nulama chau kan in mu thin tur thu le ka off day changin chhun lama ti chuan keipo in kan ngai to chianin poisa kalama mo box nen rem kati puita a baka ama vaipa chu alo mel tha in thalak ai ma khan ataka mel tha in a fel mel box a thian tha tak atana po thian tha atana po a that ve shim don hi ti na rilru nen thutlu na ka siam puita aming abiseka ani a palianin mel tha in mi hausa tak ani ti a hriat khop mai ma se chu ti rualin reilote kan omdun chung chon mi in ngai tlom takle zol do thiam mi hria thiam na nga tak mai miril ru puitling tak ani ti chu keipo chuan ka hre thiam ve ngal mai ti chuan pa ngai dewa kan chhuwa don nia chuan min bazar pui masa a thomno te min lei saka a fel khop mai nupui nei ala in pe lo wanga ngai zong nei lo ani thu te baka chu tianga kontraka ngai zong nei adu thu alema ngai zong bial nu nei adu thu adu na chan chu achung te nupui nei turin an tur renga mechia zon sak an tum na lak ata himna azong ve bok shim ani ti chuan a thian tele achung ke nen po chuan reilo te a chuan kanin mu in minin mer hria tir ve ta a fel box si a achung te po an fel a thian te hola an puitlengin an fel hlom em te a hriat vek mai kei restaurant chete a na ka thok ve a mer thale pian lu chuang tak po ka lo ni box si lo in sit anadu khop mai ma se alaka hena chun ka in lofa ani te chu karelu in a reng thina ama fel box si a min ker thiam box si a tum lo de in azuna chuan ka oi de yang ti ro chu ka hlau khop maya aven po ka in veng na sa khop mai ti chon hun lo kal zela ka thianu chungchang thuruk ti mai la chu vai pa abis se ka phena ka thianu thuruk in phum ro chu eng tin tin ma chuan ka hre chuak ta achan chu kan in komtlang ne chho zela abis se ka chuan amingai nat zong le adu zong tak kaloni aniang chu abial nu na tak ni tur chuan min thlem chhota a ma se namdang ngai zong nei ka tum lo thu te adu chuan ka thian nu zok a faki zok chu angai zon the thu te chu kai chuan ka soi puile ta dai ma se abisa ka chuan engkim min hril ta a ani a faki hi ka ngai na zong lo ka du zong la ani hek lawa chu te ngai zong turin kamit ala ve lo ma se nang chui thalak min hu tir khan kamit ila tlata ka ngai na zong ai ni ngala chu wang ani ti chuan nang ma chu min bek sak turin ka ti che ani hne na khan i thian nu hne na khan poisa ka pe alom ti in a poisa pek zat zong nen chuan abise ka chuan min thril ta vek maya ti chuan abise ka hne na tang chuan ka thian nu chuan cheng sing thum lai mai alo mu ve tho chu ni in a om zia chu a poisa du wangin vai bel pa alem mani se min nei tirani bere chutia ka thian nu phakar rukna ka hreta chu ka thin arim kher mai vaipa abise ka po chu ka hotel vekto poisa chu mamo veu mai la ka thian nu in min commission ni in ka ngai tatlata ka re theina chu man ro a mangin kanu dam lo na ka sumamo na chu ka thian nu chuan rem changa ala ti chu ka ngai dan ani tatlat mai ka thin rim thu chu atopa chuan ka thian nu chu kai po chuan ka hrin abula chun ka puak chuak ta ma se ka thian nu po chuan thuruk dang lo nei vele chhongin kan pinen ka thian nu po chu lo in beru in
kan pi in abial pa chu ka ngai zong ru anga in tiang chuan ro an lo rel du na chu tiang vela wang chun ka thianu a fakila chu ka jile min han ti vele chonga in pi bel pa ilo ngai zong ru ni oma ilo be thian ni oma chu wang chun in pi in a ti ngai na ka shelo min boi pui te ti dan ngai tu don te ang ati a chu ti lai kara abise ka hi keila in kalau tong fu kher box si nen ma se abise ka le kan pi te ro hi chu in pi te ro chu tiang in an in hre chuang lova tiang chon in pi nen ai chu tiang kan soi dun na azara abise ka tong fu bok nen tiang hian ro man na ka siam tamai ani chuan in pi atang po in pi point poisa te min pe a cheng sing khat min pe alom chu tiang chuan abial pala ka tanga nangma hlataka ka omtir theinan che ti in a faki po chuan kalaka chuan kan pi ne na an thodun dan ve te po chu azep ngam ta big lo chu ti engkim ka hre chuak ta chu thin urna in ka khata ma se abise ka ero chuan kan in ngai zon na lem chu ataka chantir alo tum ve em mai reng bok a omzia chuan ka thian nu khan abise ka hi alo du lutuka ma se abise kan ani chu adu lo chung vel ta chu manruwa mangin amaina adu em abise ka chu keima azara chuan mu ve theidan kongte alo omzel chhotakin alo chho zel takin ti te po chu ka thian nu a fake chu lo ngai tu tel vek mai chu tianga ama a fakin abise ka ngai zonga adu siale abem thin zia na sat zia ta chu ama abise ka chuan min thil fai vele takel mai boxi a ama katikol vel angreng khop mai thil kal dan vel chu anni ho chuan man ruwa ka chu min manga in khol telem na ti set ang lega chuan min ngain min chhai kol vela min pe kol vel mai ni a ka thiana chuan ka thin lung atina em a ta tang chuan ka thian nu karin em a faki po chu huan na in ka khat chhota ani kan pila huat na me lovin ka hozwal chawa amane na kan contract chu mang zo thuai ila ti mol mai chu ka ngak lel to khop mai ti chu to pa chuan kan pi sual zat mai ne na kan contract chu alo top ta a fin phakar ka chuat lak ve ka chuat chak ve datlat mai kan pi hian kan tho na restaurant hi ama ta de lawin midang ne na tanga a en kol son ani a sum thatin anei tu tak ne na achung lut thin ti chuan abise kabula chuan chu restaurant nei tu chu bi a kan pi chu lua lan tur chuan kan doi kwal ta vela achan chu kan pi laka phuba kalak theina tur chuan abise ka hi ka man tangkai angai ani ti chu kai pon ka sheve kar ani chu tianga ati thei chau chuan ka ngai zon tur thu chu kai po chuan abise ka chu ka silve da to mai poisa po cheng singruk chu ama abise kanen po kan contract te alo zo chhota ka chuan I he lovin engma sei boi lovin ani po chuan min pe ve tamaya kan pila contract ka thokte kan lo ni boxi a anena ka tholaya ka hlo atanga sarkar ha thokten gp anda angdeu hian poisa min da saka chu kan contract a zo huna a hloma impact chu aturani chu impact chu atur chu kan pi chuan min pe hlei thei talawa ka dil po in lo la ngak ro min te ta zel mai chu wang sun achunga chun kai po thin urna in ka khata chu tianga wanga abise ka po chu kan pi laka aswal lutuk na wang chun phuba min lak pui tur chun ka durul ru ema ma se chu tiang thuruk zong ero chu abise ka bola ero chun ka soi vek kherlem lo chu ti lai kara kan pi swal kai point kan in a chan chin po abula soya ka in bun ru ave ber na ka thian nu la in kan pi chu arukin kan pi swal chu aruka lo thurwal pui ru reng ta chu karil ru adam theilo ka thian nu le kan pi chu chungri la hian ka hot lok ani top mai abise ka ero chu han huwa na tur chan a omlem lo awang chu an ngei ve tho mai la chu tiang ni ang chun ka ho ve lem lo wa ba ka ni chu ka chunga a tha in a fel a chu tianga ma ne na kan contract a zo to nu apo chun min be se ya bang chung lawa min biak thale min ngai sak min ngai to abang chung bok hek lo chu tianga kan in kar in zom na lo om ve lak lo to ti mai la in an nel na lo om ve lak lo to si awang chuan ni kha chu abise kanen chuan in mu kan rota a chu kai po chuan man ruwa man tum ve le ranin ka thian nu te dora chuan chol don turin ama abise ka chu ka som ta ani ti chuan ama ne kan contract zo to nuwa ka thian nu a fak te dora kan va chol pui le ta ka thian nu lai min lo munge mai box si chu in contract a zo to si a inga tinge enge omzia
nia kan in nel ve lak lo to a ka ti ve mai a ka thian nu chuan nang hi ilo ngai zong tak tak ange a chi mi lo ania o te in ka chang ma ngai ni om takin min zil vela angai zong rul tuk te la chu ka shekar to boxi ni e min thik se ka du awanga andora po chulpui kher kani ti chuan ei tur te kan ei zo to nu a chuan abisikabula chuan pona min lo hak ro ka thian nu nen he kan han in bel lo ka nge ka ti a ti chuan a fakinen chuan kan ti ti du na chu po chu in bel lo kang a ti wang ani ti chuan a fakit chuan abisikanen hen in ngai zon zui in tum deuh mi a in ngai zong zui in chiang mai o lo in ngai zong zui po chu ni ila enge poi chiam na kontakin kan ngai zonga le min kan ngai zonga a takin kan ngai zong zui du a kan lo in ngai na ton ani point tunge soi boy thei ani po pom lai nei lo ani a kai po kop lai nei lo kan ni a cho vai kan in kara eng boy na ma la ve ka ti chu ka thian nu chun i lo mak hle mai vai hi adik tak chuan sum le pai imamo emawang khan ka pui theina chati in tiang khan ka pui che a itan kong ka ko mu chen ka hon sak che a ma se tianga an ni vai namdang milem bia hi ingai zon zui do hi kai chon ka lo ring mi lo sin abise ka hi ila hria chiang to lo ni kha kan regular ka sumarania ka hria chiang lu tuk chu tianga ngai zong tak tak ang chon ngai zon chin ne lo kha poisa ba kha eng ma thla hlek tur om lo ati kwal vela a fakibula chuan ngoi te chu tiang konga chuan thuro min pe ka ngai lo ve ni e kei pon poisa chu ka mu a poisa ka hlo tur po min pe vek to chu tiang che chuan nang pon poisa e po ve thau ne lo mi ka ti chu a fakit chu a phuzok mai engei sei om je chu eng poisa nge ka mu tur chu ngoi te a fak kha tiang lem chang kwal ve te su he tianga min bek saka wang hen poisa bi sekana pe ve thau cha ti ka she ve ka ne o chuta a fakit chu ma se nang ina I hmong em chu ka mu ve chuang hle ne kalau mu ve ani po chun enge min thik viawa min thik wak na tur om bik em ni kanui ta haka ka thik re reng lo che ma se ka re theina ka har sat na sum le pai ka mo hinang chuan rem chang ala in e vai pan hena hian min lo commission ve la tiro Rilru ka thinlung hi itina khop mai chu mai pon lawin kami huat em kan pi I thurol pui theile kan pi ne na ka chungchang thuwa in thurwal lung rol taka tianga thutlu na in siam dun thei hi I makka ti khop mai kalo ring ve em che a ka thian thatak nein kalo nga thin che a ma se tu na chuan ka ngai dan che hi ka ngai dan zong che hi eng kim adang lam vek to I be se anga kalo om chun zom chau zel lo ani po in engma isoi boy thelawang a fakibula chun ka ti a ta a fakit chuan enge ke hian nanga hian be se chiam tur ka nei ha nanga laka hian tianga be se chiam tur ka nei po ka helo chu tianga kanin thian thatna thil hote wanga ti chheri dun I chuan I thu ni mai lom ani chuan a fakit chuan ti a e he tiang hi nang chuan thil hote ingai atiro ma se ke chuan thil hote ka ngai lawa ke ni ilang tiang hian nang hi ka commission don lo che eng po ni se ni e sum kei pon ka hmuwa nang pon ilo mu ve chu kalom puya che a travel veke chon thil pakhat kan soitlang le lo ange kan pi khan bial pa kha lo ngai zon tom puya te khan min mo pu vela kha po kha nang po khan I hello khan I oi vela tiro ma se mo kan pi bial pa kha ka ngai zong chete lo number po ka nei lawa biak po ka bengai bok hek lo chu eng po ni se ma sa in han she phot la chuan chumi le dot le ka hil le du da chu he abise ke nang hian ingai zong in ibem na sem ema ma se ani chuan adu lo che a chuan ti hian anin kei ni e alem mani se min du a min lo pom ta a ma se contract a zo nuwa po hian ti hian kein thla ka du to chung po in ani ro chuan min thla thei lo I she em he I du em I lo star ru em vai pa biseka hausa tak mai hian min kop zui atu tak ne chu le tak tak min kop zui adu tak ne chu awahan mang an thak tak em ke hi chuan kop zui ka du mi lo ma se ni hian min thla thei to si lawa ete ka ti ang Rilru lo na deu ni po in I lo tuar sham mai don nia na chok na mum lian deu te po a atul le I lo e mai don nia ke po chuan ka ti ve tak khera a fakit chuan I lo makle mai karin angi lo ni mi lo min ti zui ve le bok karin ang ini lo wangin irin ang ni hi kai pon ka tumbik lo ve ka kal photange so abisekan min nga hlel to boxi a tin a fakle dor tang chun ka chuak zui ve ta te chuan kan contract te
alo zo tabok nen in rultur keima chuan kan da ve a hotela omreng ringot chu alo hau tak bok si nen ti chuan abiseka puina zel chuan in rultur te porem chang ka mu ve ta a ti chuan keima in kalu azui ta a fakane na kan in kar po chawin ani nen po chuan kan in bengai ta vak lo ni khat chu abiseka chuan minon phone in edu thu sam apui tling thei don ta ti in aron phur khop maya eng ka du thu sam mo ka ti a inai ome ma ti a o ome karon kal don lo in siam ro kan chuak lak don nia aron ti a enge kan ti don khoi ange min roi don kalo ti he ho a rei vak lo nu chun ni poron thleng ta thuai te chuan abiseka chuan kan dor hlui lama chuan min hruaya owner nen engkim an lo ti fel vek tak mai ti chuan abiseka chuan kan pi chu dor chu asan tura order chu apetarup mai le makawan de tak em ti chuan abiseka chuan kan pi ma ange mai chuan dor hi ani chani hian en kol to dona arang thei ang berin in lo chu asan thuai voin in chu asan thei lo ani poin nak tu ka zon in chu asan nge yang ati tamai chu de tak maya ol sama abisekan ati chu ke po chu na dik tak chuan karing bik lo ba ka ati tak po karing chi alo ani ring vak lo chung khan ka tiang khan ka soi ve mai khani a ma se ni ro chu lo bo zui ta tak si kan pi chon makti in min mel ton zaka owner chun be ve a engkim alo fel vek to si ni emi hausatan he chon thil ti hi lo har sa lo khop mai abise ka po hausa a owner chu poisa chuang bang tam tak alo pe te po an mai theya chu la chu kain kan va hriat pui ve to si lo kan pi chu ka ngai ema wang chuan ilal na to pe ka ti ve ta khera kan pi chuan abise ka chu a hlau mel na samai si a ka thian nu in abise ka kalaka game khel nan a mang ti chu kan pi na she ve box si lo atu ka chuan keima in abise kan min shil angin kan pi ta chu ka va thli thlaya kan pi chuan thil lo ti thei khop mai min lo ti a ni amma kha chuan thil ti thei tak nei khan ka chunga khan in le kwal vel thina ti ro ma se thil ti thei tak te hian mo thil ti thei tak din huna hian an ding reng bik leinem chak lo chang te chau chang ni te tluk sop chang te po hi an nei ve thin thaw ania eng po ni se tuna ri chuan I thil ti theina power a topa ingaya rang thei ang bara he dor hi in thiar film san mai hi angai ta ani hi ke po chuan katia ti chuan chumeni ka va kal le ni a chuan kan pi da chuan dor chu an lo chu san nge ti chuan ka thian nu po chu engma ka hril zui ta lo kan pi chu na hril tho ka ring bok ti chuan a chu dor chu ka en kol na hnuaya a om chhota a amma a staff ka ni na nge mai khan manager ka ni ta dai mai chu amma khop mai engkim abisekan ka thiam lo te minzir tira ma se ka thian nu in thil omzia dik tak kan pi in lo hrilin lo hriat tir zui ta niang chu an hriat zui ve ta hnuwa chuan vaya ngai zong ti in kan veng lama mizoram lama ka chanchin alo tlang than tir chiam maya ka chung te pon min ron biak pha nge ma se abise ka chu ka thian tha ang ba kin ke ro chuan ka en zui lo thung te chuan ka thian nu ve thung ro chu iPhone te lein a WhatsApp status ka mu thei zela wangin a chelian chho ang reng khop mai Kolkata mizo welfare a po a inziak lut ve tu lawa tiang em khan kalaka rilru Phakar aput kaloring ngai lo kare theina te kha ani chuan thiam takin rem changa lo la in man ruwa alo manga ani po contract mangzo ve thawin ma se ani ve thung chu spa lama a thok ti ka hrezui bok abise ka ero kalaka ha felasual ema ma se ngai zong ang tak taka ka en thelo thule chu tiang abe sei lui zel don ani chuan kan in thiana zong po ti to pa a dor po chu en kol zui lo chu ka thlan thu ke ro chuan tlang takin ka soya ma se ani chuan min thre thiamin ka chunga ado thei em renga lo tha tak min pe a ka in kar po chu a chiat pha ran lem chuang lo ma se ama ne na dor hi kan pi laka tanga ilak thei chuan kan in ngai zong tak don nia te mai la ke ro chuan ngai zong ang tak chuan ka en thei lo en po ka tum bok hek lo a mel ta chu a chemia lawa ai om mia lo mi tam tak ni seng chuan ol sam takin an ngai zong ngai yang ma se ke ro chuan ke zong ka thang mi zo wal ngai ti kha karil ru a om ta ta wangin
Bisika chu ka churil chuan chelote ti in ngai na review ma ila ngai zong tur ang ero chuan engma alam hoina hriat turin ka sui ngai lova atan be sei om turin ka in honga heklo ti chuan kan pi sual zet po chu dordanga thokta nge engtinge om zui tak ka hre zui to lova ni khat chu dora chuan ka sumaran om vak lova Facebook vela kan lut kol velin chanchin thar post te group ate kan lut kwal vel chu makte main ka thianu te thona spa kha police in lu chuain a thok tele a nei tu an manager te ne lam chuan an man thu chu mi zo group an ron posa ka thianu le kha ka pi hlui sual zet po kha lo thok ve reng chu lo ne in mak ka van ti tak em ti chuan thu boy phalna nei lo le spa ang ni si in zor na mun ti in case an ora ka thianu po chu atal boy zui hle ani mel chuti antal boy an mol phoi to maila atang rei vak lawa chun ka thianu chuan min ron bia a poisa puk tur ka nei le nei lo chu ka thianu chuan min ron zo tange mai ma se thata ka lo chang tho se in kan hena tangin engma be se tur om lo thu kha tlem lai deu khan isoi kha ha kha ilo soi dik tak tak kan hena tang hi chuan engma be se tur om lawa sumpuk tur ti lampang pe chu anein ka nei lo hrim hrim ki ro chuan ka lo ti ve maka chumi tum chuan ka thianu chu alung oi lo khop maya thian tha kan ni a khang angte chu in haute po thil om the ni a ule naw kara point mu thiam lo ten haute chu om ma se heti ang kamang an na hetiang yan min phat sanang ti hi karingai lo sin ati kol vela ka phat san wang che po da lawin poisa ka nei lo wang zo ka ni ke ro chuan ka ti thung ti chuan an nu rei po aliam lo te a chuan kan thia ka thianu chu roi zet chunga a video ron viral in reels vela social media vela te po mu tur na om ta sup mai vain an lo rok ani mela chu po indoor tur anga hruain an blackmail ani mel a chan tak ero chu ke pon ka chiang bik lawa ma se chu youtube vela te a chan chin a ron a video ron viral a mitin an comment dan vel ani a chan a che so ta khop mai kero a Phakar Rilru chiat zar ka zowa nuam sa takin ka om pha ta jok si a ti chuan kum khat a zet avele nu chuan a chan chin po ka hre zui ta lo kero chu ai zo lama hongin restaurant lian lo te ka siam ve a kanu le ka pa te en kol pha ka om ve to ka du ani ma se abise ka ro chuan min la zar boi reng thawa ma se ke chuan ngai zon ka tum lo thu chu tlang takin kala soi zela ti chuan nuwa chuan ama abise ka wang tho chuan mi zo tlangwal fel tak mai sumdong ka ton pha ta a chu nen chuan kanin komnel chawa kanin thre chianga kan lo in mil ta viau bok nen kanin ngai zong chhota a aizola dear dolian tak mun nia an lo neya ti chuan ka upo two wheeler taxi a khalthin po khalna te chuan aman tlom zokin ka u in a thorim na le a felna te a thahnem ngai puina te le kan mamona zong zong te hria in min khul chhon tir ve ta a ti chuan kai po ka khovel thar Jerusalem thar anen chuan in kop chho zelin abise ka po in engkim alo hre ve ta nge nge a Rilru ana veuna in chu te rualin min hre thiamin min lom pui ve thomai ani pon pui nei turin anuwa chun en bo sei ta nge nge a in thian tha reng turin kan in tiam ta zoka zero nen an lo in thian boxi nen arem vel vek mai ti chun anu pui nei na po zero nen chuan kan zuk tel ve a ti chuan kan hole atanga rei faklawa ka thian nu a fele chu vai son pai Mizorama aron hove aron ho chuak ve da thung an soidanin in nei si lawin an living do na naw alo paya an boy le ta CCTV la ni mel thian kom man lek lawin keila chu kalo boy to boxi a tum khat chu Sunday ya kan ina aron kala trap de purin ngai dam min ron dila ke ro chuan a Phakar na kalo hlok pui dai thu te kalo soi ve thunga ti chuan zero nen chuan kum khat zet kan in zui no chuan kai po gani po chu kan nei ve ta a feli ero fa te alo nei to a restaurant lam chu koma makuta kada zui ta a zero te dor pakha jok chu ke en kol zui ta karaliama thla rala ne khat chu a felipo kan dora aron lang le thlol mai kan dor ti a hre lo thil zor chon aron dela in chunga tangin CCTV a kalo muran mai si ti chuan kan naw ten miron kowa
ni e kan tora tang hian mi kan zor chhon thil kan zor chhon tir thin reng ani chuti a felin min hmu a kan dor ani ti an the chia mai chu a thi dang lo chawin ka hria mak avan ti mel tak em ma se abula ero chon tu ma kan zor tir ngai lo thu chu ke ro chuan ka hrila in zor tir ngai ka hria lom min zor tir du lawa min ring lo ani kha ka hria lom ni e itan chuan rin chi kan to lawa karin tlak to lawa ma se khati ang rilru le ngai tu ana thin lung kha pozui reng tora nang ro chuan min ngaya ka te ha kan bik lawania atina in kalaiat viauna thawa ma se karing thei to lo ani tin karing to nga hian karing lo bok a nuwa chuna to pa chuni po be dangin chun dora tang chuan a chuak ta na mai a chuak ta chu ka thlera zui renga ka thian nge ka mel ma ini po ka the thiam to shep love a ka teril ruta sapa kalaka a game play kwalvel dan te chuan rilru aron lu athar le ta oi mai ka teng khan ka chunga rilru che tak kha lo pulo se ka re theina le poisa ka ma mo na te kha man ro lo mang kwalvel lo ni se emo ka teng te kha min tong khumin nang ma tang hian eng be se tur nge om ti te kha mi hu se tak kha min han tong khum kwalvel lo se kan in man chu to engkim kan thria chu to no te khan that takin ngai dam min dil ve mai se kan in kar kha chiat law em khan han om ve ni seng chun tu nu zela po hian kei po in mangai takin khongai takin chen tha ang tak khan kala enjoy zel tur he ni a ma se ama ti sualwang vek ani a khatiang me hring zengai om lutuk ai tak kan hre chuaka a thinlung chungrel arul tur pai kan hmu chu tak no ero kha chuan a chung aril ru tha kei po in ka pu thei to bik ngang lo ani phubalak te kan chunga thil sual tu te thungrul te hi a thalo ti hi reng thin ma ila mihring ve tho kan ni awang hian in ngai dam reng te in hria thiam reng te kan chunga ril thalo an pu ti kan hria reng te mangai tlat te hi thil har satak alo ni ve tho boxi nen ti chuan ka ti thei om chun chu pathian ne na ngai dam dile ama afilitan po a tong trai sak chu ani ta ole khati sung kha kan story ngai thak thei chu